Mizoram Today channel thlirtute in zavaiin che bei ule. Khawngaihin he channel hi lo subscribe a, min lo thlir sak thin turin ka sawm a che. Mizo hmeichhia social media a saruaka inpho lang thin te sim turin MHEP President in MHEP hmingin a ngen. Mizo hmeichhia insuihkhawm pawl MHEP Ramlai Block Conference vawi sarihna chu September ni sarih khan Thenzawl East VC House ah neih a ni a. MHEP General Headquarter President Ngurmawi Sailo chuan khuallian niin a hmanpui a. Conference hi Ramlai Block MHEP President Bilal Engmawiin a kaihruai a ni. Khuallian MHEP General Headquarters President Ngurmawi Sailo chuan thu sawiin, Mizoram hmun hrang hrangah MHEP leh VC, yma leh NGO dangte nena thawhhona tha tak an nei thin chu lawmawm a tih thu sawiin, Khawvelin a mamawh ber chu a hminga nu mai mai ni lo, nutling tak tak an nih thu sawiin, Nute chu chhungkaw hlimna chabi kawltu kan ni a, khawvel siam tha thei kan ni tih kan hriat a, Hmeichhia ten kan pawimawhna kan hriat thar zel a tul a ni tiin chhungkua kal pelin khawtlang a siam that theih loh tih hria a, kan fate ah ram leh hnam hmangaihna kan tuh a pawimawh hle a ni a ti a. Hmeichhe hamthatna leh Women Empowerment kan ti a, helam chauh hawi thei kan ni lo. Women Empowerment kan ti tlut tlut a, kan fate kan ngaihsak a ngai. Kan kal kawp tir thiam a ngai tih MHEP President chuan a sawi bawk. MHEP President chuan tunlai khawvel hmasawnna sang zelah social media hman thiam a pawimawh a, incheina pawh hmeichhia ten fimkhur a pawimawh thu sawiin hmeichhia saruak thlalak pho lan te social media ah hmuh tur a awm ta chu pawi a tih thu sawiin Zolanu, Sawmi chhakchhuak leh midang saruak thlalak nena social media a inpho lang thin zawng zawng te sim turin MHEP hmingin ka ngen a ni, a ti a. Hei bakah hian kawng hrang hranga Mizo hmeichhia, nu, MHEP ten tan an lak tharna tur te a sawi bawk. Ramlai Block MHEP te hian Mizo hmeichhe zinga Padma Shri dawngtu michhuanawm MHEP hruaitu hlun B Sangkhumi hnenah chawimawina an hlan bawk. Ramlai Block MHEP Conference-ah hian Khuallian bakah MHEP Sub Headquarters Serchhip President Pianthangi leh Padma Shri B Sangkhumi ten thu an sawi a. An member boral te sunna hun te, MHEP thuthlung sawi rualna hun te an hmang a. Chawhnu lamah rorel inkhawm neiin Vantawng Group YMA hruaitute kaihhruaiin kum 2022 atanga kum 2024 chhunga Ramlai Block MHEP hruaitu thar thlanna an nei a. Ramlai Block MHEP huam chhungah hian Thenzawl khawchhung leh khawchheh Buangpui neih loh Kanghmun South leh Zote South khua a Branch 15 an awm a ni.